Thirtute chibai leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan Mizoram sorkar hnathawk te an hlawh zat, an hlawh bi te leh group hrang hranga sorkar hnathawk te an then dan an post hming te kan en hovin kan thlir ho leh dawn a ni. Awle hmasain Mizoram sorkar hnathawk te hi group hrang hrangah then an ni a, Group A, Group B, Group C leh Group D ah te then an ni a. Tichuan Group A kan han tih hian Gazette Officer chin te kha an ni a. Group B kan han tih hianin Gazette leh Non-Gazette an awm leh a. Group C, Group D ti khanin then an ni a ni. Tichuan example han pe ta ila Group A Gazette Officer bikah hian MCS, Junior Grade of MCS te, MPS te, MIS, MFNAS kan tih ang chi te, tin SDO, AE, Research Officer, Superintendent kan tih ang chi khang tam tak ho kha Group A Gazette Officer te chu an ni a. Tichuanin Group B ah hianin Gazette leh Non-Gazette an awm leh a. Gazette bikah hianin Taxation Officer te, Inspector of Excise, Inspector kan tih ang chi ho kha an ni a. Chuanin Forest Ranger te, Inspector kan tih ang chi ni china kan sawi tak ho kha a tlangpuiin an ni a. Non-Gazette Group B ah chuanin JE, Junior Engineer kan tih te, UDC, Chuanin Sub Inspector, Assistant Sub Inspector kan tih ang chi ho kha Group B Non-Gazette Officer ang chu an ni. Tichuan Group C en leh ila, Group C ah hianin LDC kan tih te, Head Constable, Constable kan tih ang chi, Section Assistant kan tih ang chi ho kha Group C chu an ni leh a. Tichuanin Group D ah hianin Chowkidar te, Peon te, Cook kan tih ang chi, Washerman kan tih ang chi ho kha Group D ah chuan an awm leh a ni. Hlawh bi kha engtin nge an pek a, engtin nge an chhut thin tih kha a pahnihna atan chuan en leh ila. A hmasain hlawh bi hi post a zir khan khang kan han sawi tak Group B, Group A, Group B, Group C, Group D kan tih khatiang category a zir khanin pay level kha chi hrang hrang a awm a ni. Mizoram sorkar hnathawk te hi seven pay matrix table khami seven pay matrix table atang khan khami base atang khan hlawh kha pek a chhut thin an ni a. Tichuanin nichina kan sawi group A, B, C leh D ho kha pay level one atanga 14 inkarah khan an awm vek a ni. Tichuanin pay level 1 to 14 kha group A atanga D thleng khan an hlawhah khanin a khung leng vek a ni. Tichuanin level one kan tih ho hi group D te kha an ni a, nichin khan group D te kha eng post te nge kan sawi tawh a tlangpuiin. Tichuanin multitasking staff te an ti thin a central ah chuanin chuanin level one A, two, three, four leh five te hi group C an ni a. Group C bik chu level one A, two, three, four leh five te kha an ni a. Pay level six, seven, eight, nine kan tih ho kha Group B an ni. Group B bikah pawh hianin Gazette leh Non-Gazette an awm a. A tlangpuiin Gazette bik kha chu Group B ah pawh pay level eight leh nine kha an ni tlangpui a, pay level seven Gazette officer pawh an awm nual a, amaherawhchu tlangpuiin Group B Gazette officer chin chu pay level eight leh nine kha an hlawh a ni. Tichuanin level 10, 10A, 11, 12, 13A, 14 khang ho kha Group A Gazette Officer chin hlawh kha an ni leh a. Level 10 atanga 14 inkar kha Group A Gazette Officer ho khan an hlawh a ni. Tichuanin level 1 atanga 14 inkar kha khang Group A, B, C leh D sorkar hnathawk ho khan pay level kha an hlawh ta a ni. Engtin nge pay level kha salary kha an chhut tih kha tunah kan en leng a. Mizoram bikah hianin salary formula, hlawh formula hi hetiang hian a ni a, Basic pay plus dearness allowance plus house rent allowance plus SCA chu chu special compensatory allowance plus family planning allowance FPA khang ho belhkhawm khan hlawh kha a siam thin a ni. Tichuan basic pay kan tih chuanin seven pay matrix table ah khan level one, two, three, four, five, 14 ho khan a hmasa ber zel kha tuna kan hmuh ang hianin an basic pay kha a ni. Tichuanin basic pay atang khan engkim kha kan chhut dawn a. Dearness allowance kan tih chuanin 17% of basic pay chu chu 17% of basic pay kha kan basic pay kha sing hnih lo ni ta se dearness allowance chu 17% of sing hnih kha a ni dawn a ni. Tichuanin house rent allowance HRA awm leh a, hei hi 8% of basic pay kan basic pay za zela pariat vel kha House rent allowance a kan hlawh tur a ni a, chu chu 8% of basic pay kha 20,000 a nih chuan 8% of 20,000 kha house rent allowance hlawh tur kha a ni dawn a ni. Tichuan special compensatory allowance awm leh a, hei hi chipchiar zawkin hetah hian kan rawn tarlang anga tunah chuan kan sawi lo mai anga Aizawl District leh a chhehvela awm Aizawl District chuanin Kolasib District, Serchhip, Champhai, Mamit kan tih ho khan Group A Officer chin pay level ten hlawh chin an nih kha chuanin thlatin 34 an ni a. Aizawl District leh a chhehvel a awm. Amaherawh chu Group B chin kha pay level nine, seven, eight kan tih, six, five kan tih ho an nih kha chuanin Thlatin 2700 SC ah khan an la a ni. Tichuanin khang lo pawh kha a category hrang hrang a awm a. Tichuanin SCA ah hian average in Aizawl a thawk ang khan in chhut ta ila a chhan chu approximate kha kan lak dawn avangin 3400 Group A officer chin leh Group B ho tan khan 2700 thlatin khan kan han dah ang a. Tichuanin approximate a hlawh zat chu thla khata sorkar hnathawk pay level one atanga 14 inkar hlawh kha kan hre thei dawn a ni. Tichuanin sorkar hnathawk Group A, B, C leh D pay level one atanga 14 inkar hlawh ho thla tina an hlawh zat approximate chu ti hian kan chhut chhuak thei a ni. Group D pay level one thla khatah 25,000, Group C pay level one A thla khatah 2750, Pay Level 2, Group C, thla khatah 2925, Pay Level 3, 3992, Pay Level 4, 35,380, Pay Level 5, 442 a ni. Group B, Pay Level 6, 4754, Level 7, 52 2560, Pay Level 8, 5924, Pay Level 9, 6326 khang te kha Group B, Pay Level 6 atanga 9 ho in an hlawh a ni a. Pay Level A, Group A, Pay Level 10 atanga 14 inkar en leh ila. Gazette Officer Group A ho pay level 10 chuan starting salary ah thlatin cheng 76,436, 10 A 85,472, pay level 11 89,292, 11 A 99,576, pay level 12 1,338, Pay level 13, 1996, 13 A, 16,136, Pay level 14 a sang ber hian 1900 leh zaruk leh cheng hnih an hlawh a ni. Khang kha Group A, B, C leh D pay level 1 to 14 hlawh ho kan chhut dan leh an hlawh zat tuna kan chhut chhuah theih te kha an ni a. Tichuan kan hriat tur chu tuna kan han sawi tak te kha first year salary zel a ni a, kum tin 3% increment khatiang basic pay te, dearness allowance te, house rent allowance, SCA leh FPA kan tih te tel lo pawh khan kum tin khan 3% increment kha a awm zel a ni. Chuvang chuanin nichina kan han sawi tak te kha first year zel an hlawh a ni a, second year, third year, fourth year ah phei chuanin a pung chho zel a ni. Tichuanin promotion te an hmuh a, tikhanin an kaisan phei kha chuanin an hlawh kha a in up zel tih kha hriat tur a ni. Khang ho kha tun tum kan video a seven pay matrix table atanga Mizoram sorkar hnathawk te Group A, Group B, Group C, Group D tena an hlawh pay level 1 atanga 14 inkar. an hlawh zat kan chhut chhuah theih te, a formula kan en ho theih te ni sela. Video dangah chuanin Mizorama sorkar hnathawk te Group A, Group B, Group C leh Group D ho kha eng post te nge tih te chipchiar deuhin a chhut dan nen kan rawn ti chhuak leh dawn a ni.